Interview room pakhat lo langin makeup artist Meng Hui chu interview tu te chuan zo na zo tin Spark International Art Academy atanga zir chuak ani ti an hriat chuan an ngai san hmel hle model lar Yumi Ishida a thopui to ti an hrele zela an da sang tak zet thiamna sang tak nei nia an hriat awangin an ni thopuia a du mai po chu makan ti zawk hial zo na zot non le in an ni chu a thopui du tak takem ti le a chan te chu an zot non le shama Meng Hui chuan konfi taka om tur le an show chu angai na zong takani thu a shela loza tur soi le in an ni chuan contract a thok makeup artist te loza chau an pek thei tur thu an soi po chuan a poitishan law Meng Hui kal mai tura a tho chuan lo thau ve swawin in mule turin thu chu an thlunga Meng Hui kal tur chuan dokan kilna a tai thlak chu dokana adali mai bok Meng Hui lo lang le in toileta paper tenen nok noya lo langin interview ama chondan te chu angai to leta alu chu athing nok nok tawo chu phonin anatna PSTD lo chuak le in chu anatna chuan mi ze pahni nei angalan tir thinin ano panlaya accident ato to wangni in ril rulam natna chi khatani a tawo ne na chuan anatna lo chhuale to thu le interview na akalin friends Hollywood Tokyo thok to anga ain soi thu te chu a soi chhuaka tawo chuan a omna te zotin a shwai tur thu a shilve ngal Meng Hui le tawo te lo langin tawo hi psychologist ni in Meng Hui pui tu berani a Meng Hui chuan anatna a chwa apianga midang dai anga a omchin thu chu soin a sha thiam lo thu chu a soya a phun bulbul poisa ka khorala dot ka soiboka ti in tawo chuan ithil ti chak berani si a ti in a bloka a thalak post chin te awanga fans anga thule in ring tok taka oma ati therin thu chu a shela Meng Hui chuan dot a shilwang chawa chance nei the ni ti an shebok si a ril ru chu a boi mel hle zana chuan a makeup te la chuakin show nei na turatan a in ba sai chanta a ba sa a chuan lai chuan a bulami chuan kar taken thei milawanga bus fare pek saklok tur le a rule mai tur thu a shela Meng Hui chuan man pe tura akal chu kart manglawa poisa thir zo ka mana wangin a bulami chuan lo zotin coins zo ka man chan a she thiam lo hle Meng Hui chuan yan ni chawalom ti ya pe kep mai tum chu pa chuan alo du lo na samai yan ni chawani wangin ingai hlu lawa mi ti in a phone phorin a role ngal ta thawa Meng Hui chuan an WeChat chu pa kalvele chuan delete le ngalin chu pa ba sa changa a chwa nu chuan ba sa chuang ho chuan hauti mel takin an phun khum ta sap bok LS Cosmetic Company CEO Shen Yi apa po Shen Kyan Shen ni in Kyan Shen Enterprise nei tupa ni in an company po alar hle a Shen office lu chu na thok hawin chibai lo buk sapin na thok pakhat chu man mo takalo tlanin Shen chuan liquid foundation chungchang alo zot ngal chu pa chuan kan liquid foundation hian dark circles vunchuar lirnging tsunami thlengin a hlia bo vek theyang ma se serkher kher chu atire theilawani ti in soi war hle Shen chuan million somthung thlenga sumsen ngai za ta in sen huam miau wangin ti dan kong kalo ngai twali ang ti in chu pa chu akal zui le tanal nal Shen Yi chuan an company in nyamlam apan zel chu poeti lo thu le adu berle company adin chan ber chu serhlia bo thei liquid foundation product har siam chwa chawani thu chu an thokte a shil ngal zat bok Shen Yi le a assistant te lo langin an makeup reality show Glam and Shine nei na tur chungchang soin judge pathum an mamo tur thu an soya Shen chuan ani chu judge ani awanga lu an pek ve angai ve lo wangin judge a chan tur thu soin poisa an save tur thu a shila a assistant chuan a pompui cha mel lo hle a assistant chuan interview nei le tur chu shilpa in
Dr. Sui lei sak thom nu hak tura pek le po chuan chul ti te chiam lo chuan alan dan chu a thalawa mi ti ya zotin a assistant jang chuan Christmas chi a an thu le thak ngei turin a shil ve mai boka an thok te chuan a in ren thu le a ui kom zia poisa chia ada poimo zia te le a bial nu hlui po in lipstick man tlom chau a pe ka wanga a then thu te chu ti tui bera an lo nei ve boka interview nei na chuan an company la thatok lo zia te soin ma se a do ber chu serhlia khu thei liquid foundation siam chwa chu a do ber ani thu le ala hlotlin ngei arin thu soin chu cosmetic line a lo chil chan ber ani ti a soi tel bok anau pan lai ngai twa chun zomin me chenau pang mai ati thi saklai chu angai twa chhuaka chu me chenau pangwang chuan ani serhlia khu thei liquid foundation siam chu adu em na chan po chu meng hui chuan a model cheilai bana chuan ama siam chua liquid foundation chu a hnoya model Miss Weile chuan lo fak sakin adu ve ani chuan a siam sak ve thei thu meng hui po chuan a shil ve ngal an hnung lama chuan ama interview tu te po khalo dingin an khriwa an lom lu thu chu an shil ve boka meng hui chuan a chwa don chuan Miss Weile ne na chuan plastic surgery ati tole tolo thu zo tin Miss Weile chuan a mai chu natural vegani thu chu a shila meng hui chuan arin swala wanga ngai dam dil ngalin Miss Weile chuan arin swal ngei thu chu a shil non le ngal meng hui chuan damdo inakal turin a suggest shama chu chuan Miss Weile chu ati thin rim hle ho konga chuan meng hui chuan tao ne na chuan chuna athil ton te soin anat na wanga lungnur lawin aswang to na te po ati puitling ve she ti in a in fui ve sau Dr. Sui chuan phone thar pe in shenero chuan a man lai chu ala that thu a changin a pelet le a Dr. Sui chuan shen assistant ne na chuan a boss chu enko thatur le a thom nu hak te uluk pui zel tura cha in akal sana jang chuan shen ne na chuan a u nau pa phone pek chu alak lo chan le Dr. Sui chu a khongai thu a soi zui mela shen wanga a hak tok lo thom no a leizia chu shenin a ha tok cha zel ba ka eitura po pakhat leya pakhat chom zel a lei thu te soi pa in shenin renzia te a soi lang tel zeu boka shen chuan atau ti thu le man tau taka in se na chula ti lo thu a shil sho ne na mun tur lo langin anin bwa sai na savyawa just tur te pon a mun thleng to in shen po a chut na tura a churan to backstage lama chuan na thok pakhat che swala wangin an vanishing cream man tau tak da na do kan chu lo ti tlu in shen po chu alo lang thwaya an na thok ne na chuan rol turin ati ngal meng hui chu lo tong ve in bottle ro ka ni thu chu shilin shen chuan shooting na ami tur chawani wangin atak om chu atangkai ri lo thu chu alo shela meng hui chuan ani si chuan tingi avai man pe ka ngayang ti in a zot shen chuan dorami atak om lein a bottle ti ro tho angai ti in a chang Miss Weile chuan lo fakin shen chuan anti tur ngai cheu te turin a shil hloma meng hui chuan dokan kil na chu mu in interview nei masak zoka aton ang chia kha ni in thil thleng chu a thiam lawa nga in shen hne na kalin meitan aril ru thak tir to min shen chu angen saka shen chuan a thil ti chha chu a fin le na changa lak lu ni in a tau zia le advertise na man zong nen meng hui hne na a soi zo chuan thil eina tur lam panin akal ngala meng hui chuan zui le in ama in aru sak tur thu a shil chuan phuri tak in phur tir ti hi ishelawem ni ti ya azo chuan meng hui chuan midangin ati swalte an twar adu lo thu te soin a choi tur chu tle ma ti hniam le adil fana anin tur choi chunga meng hui lo le chuan mi pakhat su palin in tur chu akora ati buak sak chu pa chu thin rim hle in akor man za to za soin leive atum chu meng hui ma a shen chu lo dingin chu pa chuan shen kora chuan a lei ta zoka
shen chuan a korman zat shelin chu pa chu atlan chingal nal shen chuan menghui hne na chuan ka ui committee velawem ni tia zo chuan menghui chuan I ui kom katilo mi tu emo I nei zong zong I pek phale mo I nei to emo I bial nu angte tia zo chuan shen chuan a bial nu hluin atan suma sen du lawa wanga akal san thu ol sam takina shil thil engemaw aman zat ngai to amya lawa adu em nei tum tlat tia a zole chuan a thil du berti hlotlin nge atum chu angai to a bottle rak man chu I choi ngai lawang tia a ril ro thak thu a soi chuan menghui chuan lom thu a shil ngal mol mola shenin asun man che ape ka ngai thu a soi le zeu chuan menghui chuan bottle man choi a thazo ka ni chu ti in a nwal mel viawa ma se shenin dry clean man chau ati le ta ka chuan menghui po chuan mi thata ka ni ti in a fak vele a mei chuan a bottle ti ke te chu lo mang tha mekin jang chu lo kalin mei hne na a bottle ti ke man a choya ngai lo tur thu a shil chuan mei chuan shenin angai zonge mo a lo ti da ya wei chuan menghui hne na a thil ton te lo shilin an bottle mi ui kom lutukin thil man to lutuka angai dam chu shathiam lowin angai zon wanga angai thu chu a shila engtin nge a nar theyang ti in a boi mel hle Miss Wele chuan shen chu bia in mi sang dei anga om chan zotin min thei ngil ti soimia su ti in a zot shen chuan a sha to lo thu le kum thum liam ta a alan dan nen adang lam to ema wanga ni thu chu a soi khera Miss Wele chuan an thu soi thlakin ngai dam dilin a hne na let le adu thu chu a soi chuan shen chuan plastic surgery ati to wang ringot po a adu lo thu tlang taka soin menghui na thoklai chu ko mu pa in adu ang zong chu menghui ang ani thu soin akal san nu chuan Miss Wele chuan thin rim takin menghui lam chu apan ve ngal thin rim taka awa an khum chuan menghui chuan airport lo wa wangin engma a shelawa a phoi ve chaw wang chuan a thu soi chu engma a shemiaw lo bok nen soinon le turin ati a Miss Wele chuan a notebook chu mu tirin makeup artist ni tura a thil za zong zong te chu dot ani thu le thon thu jak thiam takani thu te chu thamlo takin a shila shen chu angai zong wanga te pu in shen angai zong du ani chuan a product te a shal sak thei chawin angai zon thei thur le shenan poisa che ada poimo ti te a shela ado soite sheni shil tura kalatum chu menghui chuan pontingin a soifya thei thu chu a soipo chuan ngai thlak sak du lawin akal san lui ta thaw Miss Wele chuan menghui chungchang lo soin menghui na petu te po kha lo omin Miss Wele thu soi chu lo oin anin thiam lo mel hle menghui chu lo rutin alan dan ti dang lamin shen hne na chuan a block lar tak day gym chu mu tir ngalin an thok te po chuan menghui block chu lo sheviawin an product te thelar nan a that viawar rin thu chu an soi ngal bok contract offer ngalin a hlopo a leta anti puntur thu an shil nuwa Miss Wele zok chu shwai chhuakin in beng dai turin an shil boka Miss Wele chu computer room a shwai lutin an ril ru an thak ma lutuk dan le menghui do soi thu te chu shil le in ala lung oi lo hle camera changin shen le menghui te om dan chu an mu thei veka menghui chuan shen maya chuan a liquid foundation siam chwa chu hnoi sakin shenin a maya en le chuan a bul lai kha alo bau da ya eng liquid foundation ni a man chu zot ngalin menghui chuan tlaya horwal puya chuan a soma shen po chuan alo ove mai bok na thok ho po chuan menghui ho sakna za tur chu lawin rin siakin an ngai san mel hle Miss Wele chuan sheni chuan adu tak takarin lo thole ani chuan a liquid foundation che a boy pui thole atan poisa a khora lo tur thu menghui hne na a shela menghui chuan midik lo zok hne na poisa a khora lawang ma se katan chuan million chuan compensation po sam taka ala lo thei ti a soin shen wanga thokani ti a pu na po chu adik thu le ala nei va tur thu a shil
Meng hui le shen ni chu ba sa ho du nin an thalak chu Meng hui chuan a bloka a post ngal bawk. Meng hui chuan a hring nun thon thu te chu lo soin a du thu sam te chu a le ling zawng a soi chhuakin shen ni chu a laka a luan liam thu te chu a soi mol mola. LS company product zong a shal thei huna chuan Meng hui tel lo chuan shen chu a om thei lo wang ti in tawo chuan lo pot chatin tunge shen ni chu ti ya zo chuan Meng hui chuan kan show sponsor tu ke mi talented tak hi min du ani ti in tawo chuan engei ti se lang ti a lo zot le in Meng hui chuan cha ati ve tho wanga a nar em lo thu chu soin tawo chuan shen ni chu eng ang mi sia nge ti ya a zo chuan Meng hui chuan pon lama chuan a kul em a ma se chung lama chuan nun nem takani ti a changin mi te chuan a koman ti chin ma se chulai tak chuan ani min khoi chin mi te tan ui kom ma se ke du om le mel thatak tan hian ui nei ve lo ti a lo changin na a nei awanga a chwa angai thu le anin dei tani chuan a hrai ho tur thu shil nga zatin a chhuak ta a Dr. Tao chuan Meng hui thu soi chen khat te lo chin che in anan na wanga ni ti sha in a en kol dan turan soi zui ngal bok Meng hui yin shen ni a cheilai chuan Miss Weile chu lo lutin an ni pahnih chu ti boy tum viawa ma se Meng hui zok chuan lo dang zialin a du dan angin a che thei lo pha a shen ni chuan a hnung lama thil thleng chu airport a wa tlat wangin a she ve lo thung Meng hui chuan ti su pe katuma Miss Weile chuan shen ni sha tir tum taka angai lo thu le lom thu a shil chuan kor phel pa a shen ni panawa tum chu Meng hui chuan a kor lo phel ve ngalin shoi nei don sia dam lo su ti in a kor zok chu a hak tir le ta da ya Meng hui chuan kalau puyang che ti pa a Miss Weile mai awa shuk chuan makeup removal a show in Miss Weile chuan ichake ti in thin rim takin atlan chwa san le ta ringot Miss Weile tlan chwa nu chuan Meng hui chuan shen ni hne na anzo to thu a shila shen korin Meng hui samatai ta wang chuan shen ni chuan akor oma pot phel veka anin en reng lai chuan an crew member te po chuan CCTV atang chuan engkim chu an lo en ve veka an tui ral ve hle Sheni le a hau te chuan Meng hui block chung chang lo soi le in Meng hui in post siam ma a anin shal thei lo zia le Meng hui post siam wanga anin shal thei tur zia te chu lo soi in shen chuan an hnuaia a thaw hun chung tur lo zotin Meng hui chuan an company chu puya du wanga thok anga nga yin shen chuan a hlo za tur te video siam na na an sum sen za tur te angai to chuan a ui ruk mel hle ma se a thlona video thar siam sak le turang en turin jang te chu atir le ta thawa secretary jang te chuan sheni Meng hui lipstick a le sak chu pe in video thar siam le turin an ngen ngala Meng hui chuan video siam tura min du wangin ani mo lipstick hi min pek anin omreuh hle mai ti a lo changin Meng hui chuan lo rem ti sak ve mai in Meng hui pi a chu Miss Weile chu a lo lung oi lo mel viau bok jang chuan shen chu bia in video chu a check ma sak du le du lo chu a zota ma se shen chuan angai lo thu lo shilin an production thwai angai thu le a video siam dan a poimo lo thu chu boi tak chungin a lo changa Meng hui video post chu mun tina postin a video post awang chuan an lipstick siam thar chu lar pha hle in leitur te po anin chan lo hial zoka Meng hui jing thau chuan ami ze pakhat zoka nei la ya athil ti te ngai to chhuakin a video siam te chu enin sheni hne na engtin nge kain soi fi ang ti in mi ze pakhat zoka nei la ya om dan chu adu lo hle shen chuan Meng hui video post chu lo mu in a thin rim ve hle a chu video a chuan Meng hui chuan shenin lipstick a pe ka wanga lom thu soin a hmangai thu a soi tel hi alo ni a an post a changa ni thuma ral hnuwa shen chuan alo mu ve chau ni in
kan thiam lawani Miss Meng Hui nen inin kara oma ome mo kan ti wangan ya ti in ama a an thalak Meng Hui in weibo lama alo post to chu an mu tirli a Meng Hui omna chu azot ngal Meng Hui in shen la ka biru ka tumlai chuan sheni chuan lo mu in Meng Hui in weibo post le thil thleng te a soifia thei tur thu alo shil ngal zat shen chuan room pakhata shwailu dor in engwanga video le thalak te kha post nge ini mi in kanin kar an ngai dik lo vek don na sin ati chuan Meng Hui chuan nithum liam ta a post siam tu kha tu na keima hi kanilo isha thiam lawang tiya azot chuan shen chuan nithum liam ta a keima kha tu na keima thau hi kanya lom ti in sha thiam lo mel takin a chang Meng Hui chuan asum ang zonga a boy na thlen chu a chen fel tur thu shilin shen chuan aya jang beto zok turin alo shila Meng Hui chu abyak du to lo thu shilin anin dei lo ani ti chu mi zong shil tel turin a shil zui le ngal zat bok chuti ral chuan an hnunga ponzar chu lo tla in a phena chuan an company ya na thok te chu ngoi rengin an lo om vek chu ni in shen hne na chuan kan shevek to e ti in man mo takin an chuak ta sap sapa Meng Hui chu aza mel viau bok Meng Hui chuan tawo bula lo chapin ama ngei po ain soifia theilo lain buaina thlen vek to nuwa ain chir le zia thu te mi zong in do soya an ngai chin boka wangin ain thiam lawin a chap top hi alo ni naktu ka chuamin ban mayang ti in lungai taka tawo hne na a soi chuan tawo chuan a thiam ang tokin alo hnem ve bok tawo chuan sheni chu mu in Meng Hui na chungchang te soifia sakin a shilfia a athil ti swalti awangin ngai dama dil saka shen chuan tawo thu soite ngai toiletin Meng Hui mi zia a mu chin le alo an khum dan te ngai toiletin meeting an nei lai po chu ati top ta ringota Meng Hui in sulai wa mu chuan engi ati awazot Meng Hui chuan atu kami tur alo su hi alo ni a va in suk pui ve in Meng Hui chunga athil ti wang khan ain thiam lo ru le bok an thok te lo lutin anin suk ai churun suk sakin an ni chu an nor chuak lui ta nga la Meng Hui chuan minute som liam ta kha chuan ka in su a naktu ka nuam ti em changa ban ka niyang ti hlawin kalunga ya ma se tu na chuan van lam thirin engkim a hadam thak le bok si ti in shen chuan Meng Hui mi zia chu e le b asoyin b zok chu e ti swal wanga adem lo thu le b tan affair lo thu asoi chuan Meng Hui chuan e le b in anti swale mo mi pakhat thawan ni a ma se pathian thil pek hlu taka ni a thil ka ti swala ma se ka ti swal ka pom mai chin ani lo chuan affair lo don lut tu ka sin engkim a chale vek mayang ti in amale ama chu ain hnem pa bok shen po chuan a thuruk chu aze pui tur thu a shil ve mai bok makeup artist ani du chan zo tin Meng Hui chuan mi zong moi taka anom theinan ti in azot let ve ngal boka ma se shen chuan mi pakhat tan chawati ani thu chu alo soi ve thung shen chuan Meng Hui thu soi wang chuan ano panlai ngai twa chhuakin anu dam lo chuan zo na zo tin me chino pang mai ati hliam sak chan te chu alo zo ta mi panau pang dang te laka me chino pang chan atum na lama me chino pang mai zok alo ti na sakhi alo ni a phone mangin doctor sui chu bia in me chino pang kha engtin ngi a om ze lang min la dem reng ngem ti in a me la po chuan angai twa tak ze ti chu a sha ta chuti lai chuan Meng Hui po chuan dressing room a maya sera a hlia na foundation chu alo shu 5 me chu Miss Wei chuan lo mu fu in shenan a sha to le to lo chu azota Meng Hui chuan shil lo turin alo ngen ve vat bok sheni yan I maya serom ti a sha chuan angai ven reng che in I ringem ni ti in a chuak zui nga la